Chui tu pa pimpim ma Joseph changte pimpim ma phone chu aring ral rala hello avazi alo ve arang thei ang berin karon thleng ha lang pimpim ma chuan a phone call chu ti topin man mo takin a in siam hal sok soka zeria phone chu aron vibrate dar nuwa chuan mizo te zinga mitam takin zai thiam bera an chal da du inge yin ka hmangai che ti la asak nge chu aron zai ral rala a han pick up a chu Sunday boruak ret lum op chu nena in rem tak somna tlongluya zukal ila tia somna chu aya sang kher mai a som tu in azir buk nen pimpima chuan a charisma tong ve zet mai ti nun dona atenki hon nge tat thin chu engtin tin emotinungin man mo zetin atlan liam ve ngala mi pui phunoi noi chu pimpima chuan a keu phei sot sota mi ruang puana an khu zut police ten ambulance an hlang kai lai chu a human troka shep tak chuan tia phun mol pa in mi pui chu aton tlanga civil hospital lampanin ruang phur thlen khalman ngei tumin kong laka phunchong le rangwamwal vela kong sira nula le tlangwal funte petreta lo thubok farte tlan pel fo in atlan le chhota vo a zeria class bang chu an lecturer in amuthluk awangin fiam thu thona na mangbok nen a bike chu chaktakin an college atang chuan a ko chhok phaya amud off bok nen kong en manglowa atlan chu thok le khata kong sira tanga scooty ron tlan chuak a muta thut maile thok le khata a bike a brake chik tuara ribur le meiche tre thot din a chhun zom hala zo thani jing tho chu ni dang ang bukin wak turin ain siama zanlama amumanga amu tlangwal ngei tuan no pa chuan ngai zel phaya chuan phur tokin akal phei taw tawa hetianga jingkar boruak tha donga kal chua hi kum khat zet aching ta in chir omlo le hlok thak le in asiange ni tu in khel lovin akal chuak zum ta zel chu ania zo thani chu a thianu damlo adamlo ti ila achung telaka athil dil karnan adamlo derlek zok khatla a kan zo kongsir parking atanga atlan chuak tur chi chu ahmalama tangin bike chak tok ronlo thutin aron thoi thuaka chu bike chu atluwa alatleng zui le ngala ani po chu meichia ti taka alo treve tur boka kongkamami lo omtele kongpuya te fak te chuan bike lu chu antun poya akhal tupa chu anat le natlo ansot pa mul hlomboka kung sirem changla ya chuan an kai phaya a helmet an phel chia a mel an hu chia mai chu zo thani thin chu a in thumron ta tluk maile chu tangwal chu tu dang ni lovin ni zan lama amomanga amu tlangwal ngei ka animia wam mamoya chuan tunlai chu abial no a hmangai le du em zo thani omdan chu a chan soi turber shefak si lo hian adang lam viawin a shia a phone call a pick up ngai manglawa Facebook le WhatsApp lamma a message la a chang mumul ngai book si lo chu chuan amut le choi thlengin aruk tak chuan a titui lova a engti ma a phur lo ani bere chu tiang vel ngai tu a pur tak le zoi taka TV ena thutlenga amut zel lai chuan a thian pa thuron thil chuan anun ngoi tak chu aron bel cha chiang kher maile zeria chu tunla chu alimin athau kher mai khatia to sual ma se tan chuan anun hlimna bul in tanna ani si ato atanga aton thar nola zo thanine chuan anin ngaina zuin azui po anin zui dun tamna ro e mamoya a thian pa in a shilpo kha engdang ni lovin zeria le zo thani in zui dun a mu thu bok ani zeria chuan a phone call don a thian pa changtian tlong luizuk thleng thlatura a somna a yasnuwa zo thani kalpuya a somvel mek lai chuan a lelama mamoya kho harngoi taka a chu an thian hau mi parwal somvel lai nen sairang tlongluya in bol tur le zukheu le pa akal tur chuan an in siam ve mek boka an thian pa excess department a thoklal ve tak an thian ho hian apa designation chia siat a ngei ven ai chuan azara thil an nei theilam kha an thupui zoka zara an nei tui thiang limpa ngai ni chi lo te po chu khat thewa an mingkima a omle omlo an chek vek nowa chuan sairang tlong lampan chuan an zui thlata dama an hmalama enge lo hmokanga engang chin nge an nun kalzel anga engang chin nge an nun kalzel ahung don shelok se chuan atua te ma in henia hian sairang tlong luya in bol tur hian an kal chuak du kher om love
ma se mishing te hian kan hmalam hun hi minute khat lek po kan shelok lo mai ni lovin kan be sei lok lo le du lo top hi a thleng fo chu ani sia zere te thian pali chuan luya an nei le in turvel te nen ain akbor ang reng takin lui chu an thleng ve ta hlola an nola hruai pahnih te la chuan nuam an ti in an trengal teng tu nga amoya chu a thian te nen in ti hlim tura kalma ni se a thian te ri noi kara chuan a hlim ve chuang si lo an thil pai te po chu in ve in an nei ang te chu ei ve ma se a kho harna chu a re chuang si lo a thian te ho phu taka tuya an zuan lu sap nu chuan a beka a chim te thazet mai pai chu la chuakin luidung chu a zo chho ta nak naka zeria chuan zo thani chu an mit mai zawa anila chuan alo man thiam ngalin alu alo bu khum ngau boka tho chuang ngal pain ho zo tan sang te hi chance pe pa in luidung hi izo chin mai ila ti in an som pa ngal zeya ti chuan an hmalama enge lo thleng don ti ngai tuana re nei lo chuan luidung zo tur chuan an kalliam dun ta ngala koilinga vel emo an zo manang tia chuan an hma a chuan mi pakhat akut le lama chu keng le akut le lama chimte hum alo lang ta thut maya zo thani phei chu a phuzok nge a zeria ban chu wanin a mer nget deu sal mai boka mamoy po chuan chutia a hma loka a hmangai em an muthut le abula abial pa vereng an muthut chu a ham hai ve in soimei tur a hei cham kher mai chuta intipau kholuin nang ni in nimo avano mom ve kha ti in a han bia zeria chuan a kut phar chuakin nang po chu iwamal ve mamoy tiro hei i thian nu hnen atang hian i chanchin vel po kalo she ve fo thina sin ti in chibai atuma masia mamoy chuan a hmulo lui der maka chu tiang boruak vel han ton chu zo thani chuan nuam lo ati awang chuan a camera theng hil chuan lamin zeria te anin ti buai thut taka sangte te puntum ruchungin alet thlata deya sangte le a thianu chu hlim taka tuya an lo in chia dei lai chuan mangang mel takin zo thani chuan alo awa man mo takin zeria te omna lama chuan an tlan chhong hala tholoplopa an han thlena an thil han mu chuan arap tlang bok ani ang minute chan vedon chu an ngoi da ka ma se are reilo zonga engtin nge ka thian pai ti pa sang dian ma moi lama apan phei chu zo thanin zeri tia tap chunga tlan phei chuan azui ngal zat boka an boi zui ta nuai boka doctor den uluk taka an postmortem nowa chuan hetiang hian thil mu dan chu anita zeria chu thil siam takle khong taka ataksa munli la ya vi ngei ani ti chu police hoten nasataka vochung le tiang nen tia antop nuwa po tol thatu ni nge ya anrin larin moya chu alen puang du lo mai ni lovin adin nanga ya alading tlat mai police po chu an beidong ti to a chang le a thlem ten an han thlem vel thul ma se engma mason na an be seyang an nei thei chuang lo pimpi ma chuan zeria ruang chu a chung te phalna thlapa uluk taka a en hnu chuan ngoi rengin chu mithi in chu a chhuasan ta a ina hotlang hal wangwangin a computer man thiam tinungin voi tam tak alo chhor tangkai to google search engine chu man tangkai dan a le angem le tual chung chanchin bua tele local cable tv at chuan tual thana rap thak tak chanchin chu an chhuat chuaya mitam ber chuan tual thatu chu chiang sa anga ngai ma se ama ber alain puan du music lo awang chuan rel looking by rotak chuan anom deu hu hloma hello Aizawl police station ani em detective pimpi makania khongai takin oc ka bethayangem oc le pimpi man eng thu emo an soidun hnu chuan oc chuan anaw te chu insiam tur le sairang tlongluya zeria ruang an charna hun pan khal tur chuan thu apeta ngala lui an thlen chuan pimpi ma chuan uluk taka cameraman in video a cover vek na hnuaya chuan zeria an charna bulalia chuan abur kenami engemoni tuiril chu an leibua an han nga deu wangwang hnu chuan an rin lo lutuk mai an hutal hloma police rol khat rifle nena lo in ring sa thap te silai chu apuak te zot chota chu thil nung chu chelawa minute khat vel tuya alan hnuwa chuan oc chuan anaw te chu tuya tanga chu ran nung la chuak dur chuan anaw te chu a hril ta hloma tema chulaya te chuan hetiang renga ran nung athi hnu bowa khong le zum hriam boxi chu an la hmu ngai lo thu an soi sap hloma Kailarin moya son of Biagzinga veng hian khamini khan luya kan thian hoin in tihlim tur chuan kan kal ngeya kan tumlo takin kabial no hluile a thian pa ka hmu phei kha chuan ka in thonun theilo chepa
Mase kapa in minzil na thin mipa chu har satle mang an kan to hian mipa angin omtur ti chu ka the chuaka pa ngai taka tumin zo thani kalliam hnuwa chuan ka kut phar chuakin van nei ka ti thu le do taka enkol tura ngen pa in an hmalama du sakna thu te ka hlan hnuwa chuan kalsan ka tuma Ziria po chuan kay po lo nga pa in helai lia hian kalawin chia dai ti ang ti in tuya chuan a cheng zuya meter som ni vel kalet man to ang ti a chuan ziria na tur le mangang che thom chu ka theta a ka thei to pa pui tumin tuya chuan ka zuang lut ve nga la Ziria chu mumal nei lo khopin atal vak vaka ataksa atang chuan thi aron chuak ta puat puat mai bok si ne Ziria chu mumal nei lo khopin atal vak vaka ataksa atang chuan thi aron chuak puat puan mai bok si nen ti ngai na ka shelo hle a vau ka ma ka hnuk chuaka chuti lai tak chuan zo thani te ho kha an ron thleng chop chil ve ta ngal ani